video edit na ka man ti chuan bo heta hen ka kala hei hi yu kat chu ni a ma se nang ni chuanin in la nei ve thon lo wang khanin eta play store a khanin kalang play store ai kalanga heta hen kalanga heta search ti na hian mo heta hianin you cut video edition kha app hemi hi eng lawang ke chuanin ka ti to wang khan heta hen open kha ka ti mai do na ma se in la ti lo chuan install ti kha in metang mo oi ho kha ti khan ani ta a chuan heta hen you cut kha ka eng lo don ta a chuan enge ka eng lo don ti chuanin hei chu ama ei kal ti zo lo ho ani ta a i tun ron lang ho hi chu new project a hian ti hian ka kal ta mo new project ka kal ta a heta hian pakhat ka du zawng te kha ka han la a video le thalak ang chi te mo heti hian kan eng lo nge chuan kan ti chinanga ti hian ani ta a ti hian ka tia khami ari kha ka du lo chuan heta hian pause na adum te hi mo hetia i atung i kil thum ne ya vial te hi hemi ka ti ta ka va meta khami kha a top ta a chuanin engtine ka ti le ti chun a video a ka va da mi chia kha ka va meta a khata khan hei split ti te hi ti hian ka va met bela chuanin ka pai du na lampang kha ti hian ka va met le a chuan heta hian delete ani ta a ti hian ka kal le char char ta a heta hian ka kal le char char ta a enge tila hian ka eng lo du ti chuanin he ti hian ka met kan met tawng mo ti khan ka eng lo ta a tila hianin i enge om ti chuan hei hi Myanmar ram a buai awang khanin sarkar tangtam puina an dong lo mi puina an tho khawm awanga i in khatin mi pakhatin nuai somhni theuh mi za in an dong ta a awangin sang hnih ti kha ka ziak du dawn ta mo hei hi a tak tak ani ta a kha chu ka han soi bel na ni ta a het khami ka zia dawn chuan heta hen ka tia text kha ti hian ka ti ta mo text ka ti ta a Myanmar lir hing ti hian ka ti ta khati khan ka ti kan ti to meng mo a zia a eng lo na heta hian adik ti in pek na te kha a le lama khian x om ta iti du lo chuan x khi va metanga i du le heti lai hian i adik in ti na khamo hei hi i metanga ti khanin hei hi ti hian i tol thei ni chu mo i tol theia ti hian i ti thei chuan engtin nge ka ti le thei ti chuanin heta hianin video te kalo bel du ta ni chuanin engtin nge ka ti chuan hei PIP ti te hi mo PIP ti te hi ti hian ka ti ta anga heta no te i chungkom member pakwa ni ta a ani hi tha po la ting lo te mo ni som paruk chau kha dam chuak ani ta a chungkom member pariat te khan thi ta khami kha ka til du le chuan a sir te a khan ti te hian ka dang te khin na ni chu mo ka chu wada kher kher ro ka ti nan ni la in ti hian ka tianga ti khan alen zong le a tet zong kha chu ti hian kan eng lo don ta a chuan khati kha alo ni ta a heta hian kam pol tol dawang o khati khan ti khan ani ta enge kan la ti le ti chuanin te khin nan ka tong muang lu tuk ta a khata khanin speed ti khi ka va met ta a mi zwa tu na mi khi a ron lang ta a ka ti muang du ani chuan tong rang lu tuk tan chuan ti muan tur kha chuan number tlem lama khanin kalanga ati rang du lama chuanin arang lama khanin kalang mo an video record du tan record ti khi i metanga
chutah chuanin enge I awk khain thun char dawn chumi zawha khatia tih zawh vek hnuah khanin sep tih khi alo awm anga I zawh vek tawh hnuah I sep anga chuanin thlalak dahna khanin alo awm mai ang hun hman nuam vek ule